di zat chuan phur takhian ole I thei em ang phim khur takle muang chang in kan kal don nia kan kalma sa anga ka tiang hian ron ti ver o a han ti a bonia chu abungau ngawa ma se an han kal don chi ti chuan bonia lu chu a haile tatlat mai kha chen eng ma reng reng ele in lavin alo to a akuruak le atak sa chaklo chuam atiril khura alu a hai tamuai moi mai le ngoi ro thian pa kalu hai e mai ti ngai na omlo katla donin ka hretlat mai bonia chuan a han ti a di zedaril ru chu abuile tamap mai a thian pa dan tur chu angai tu in a hriat thiam pui em a ma se an chuk thuai lo chuan an tang reng mai don box si thian pa kha kal masala kalau veng che di ze chuan a han ti le a ma se bonia chuan a thei chuang tlat lo kangam ngang lo ni thian pa ti khan chukla ke chu ta hian zan in chu kariak le mai ange bonia chuan atile ta a ma se di ze ta chuan a han ngai tu thina ni thein a hrengang si lo a kong hren chu a phel sok soka bonia ban re ka thlun pa chuam thian pa ka veng tlat don chelom lau thong reng reng su a han ti le a ti khan kal ro le I chet sual pal po in ka dom man nge don che ka thla hau lawang che muang chang in kal ro a han ti a kong hren mor le lam chu nget takin akuta vet boka bonia chu muang chang in atol vet hret hreta di ze ta chuan phim khur takin na zui boka akor ngonga chuan adom sakreng boka ti chuan zoite te in an tol thata hret hreta di ze ta chuan minga chu azuk awa thian pa mautlon kha asai thiang berin pumunga vel khalo sat ro tlema lian deuh le rinom deuh tur kha o ti pa in achemte pai chu a the thlanga la minga chuan rang takin chemte chu alo chara an chaka mautlon chang thatak tak chu a han sat zung zunga chuan le remi chuan an lo po pui ve boka reilo te a mautlon panga chu an sat nga thuaya bonia chu a khurna sa to hle maya a khup te chu a sai dura tha reng anei to lo di ze da chuan a fui sau sawa rem lo hle ma se a kor honga chuan a tham saklat boka rei tok fe an be nu chuan a chan ve chu an thleng thlave tamaya di ze da po alom kher mai minga chu azuk aw le a thian pa tel khom la heta hian ron tung ro le azuk ti le a minga chuan hruiza ma chata mau chu mun thuma nget takin han trona bung kunga chuan atung ta a ma se lam ni vela in bonia te omna chu ala phak lawa bonia ne na chuan thian pa har salai kan zo tre pe voi khat ha chi ngai to nia tile hra mang o han ti a bonia chuan chan po chang pe to lo thingkung bo in a tholoi loya men po ameng pe to lo chumi ani wang chuan di ze da chuan chol rei pui chi ani lo ti hria in kal le chu arot nga la kal leng le thian pa pen nga vel bak ngai to lo ania han ti le a ma se bonia chuan che chun jai reng arel to lo abok le rengot mai ni di ze da chuan a thian pa chu an kai har le a bonia chu azoi vek to a pen khat lek khan pen le po chu atan chuan thil hu phur om ber atling to se ni a thian pa chu an en thina ani po chuan an thlen zo lo mai a hlau thong ruta hle a ti dan tu sang han ngai tu ngial po in a hre thei mai bik si lo bonia chu han kal le chi zia zang ani talo ama po in ading zo talova bung thingzar ka chuan rem le rem lovin a thu zoi tareng maya amai mi ching diara a tho ham boka har sa tak chungin di ze da chuan an kai tho le a thian pa inti har ram ro o kan thling trep to ania atimol mola ti thei nei si lovin leilama an thian te chuam ngakhl takin an lo thlir thopa ril rong taina an nei mol boka ami pa chun mingala chuan apil chen bak alom thei der bok si lo
di zeta chuan an chuk le na tura chuan bonia chu an bo tir te a chuta a hnuai zoka chuan ani chu atang ve ta thunga zoi zoin a thian pa chu hnu thlak atum ta ani di zeta chuan atum danang chuan han ti dona ma se bonia chu ama le ama po in vuan tang zo to silo asir le lama chuam abuk ton ta zo maya abuliam lo chawani tamai abuk zong chuan leilam mi te chu an lo tre tuara di zeta chuan ain ti tlapal tak ngial dona hriata wangin ti lui chia angai le talova amang ero ang tak zet mai bonia chu rem takin a han thut thattir le a bonia bana akong thren hlin chu a phela minga hne na chuan ikong thren ron the chhoro azuk ti a minga chuan rang takin a ron the chho ngala di zeta chuan kong thren pani chu a han sui zoma bonia hnunga chuan ala kuala bonia chu delin ama nen chuan a han invet kop le a anget theyang berle amar theyang berin kong thren chuan a inkil nan ta a thian pa intihar la min kuaro le a han ti a di zeta chuan a thian pa chu puwa in har sa takin adin pui ta a bonia chu uril tramin koruak vek to ni ma se apum ruwa chu di zeta nen chuan a in tiat renga wangin arit hle maya voi khat che chol pal chu thilpoi le hlom takani ma se di zeta chuan ti ngai da dang to miau silova thi le thi dam le dam ti ril rupu tak meu mevin athian pa chu puak thlak atum ta ani thing le ra ma ni tiat pui han puak zet chu ti na mai ani lo kherang le di zeta meu po chu alu hai ve rum maya han chuk thlak pui chu a hu phorom nge mai ma se kong dang a reto silo di zetan bonia an puak kan chi chuan leilama mi te chu oi kanu ti in an lo tre duala an rak ting tung tamai di zet ti su tilul su tilo ram ro intla nge don an lo timol mola ma se ti ngai na dang an sabik silo pui thei din huna ding silo an che chul lo ring box silo chu an zawai mai chuan an tapur maya di zeta chuan an lo ko na le an lo biak na chu engtin ma chang lo atum po chu thla le mai atum hek lo ngoi renga a he pet fan chungin bonia chu a chuk pui tan ta me je ho chuan en po an en ngam lova le lam hoin ain kwa khoma an tap zoi rengot mai ani minga chuan a the ang to kin minga chuan a the ang to kin di zeta chu ra na tur alo thil ve miala di zeta chuan film khur le muang changin bonia chu atol thlak pui hreta a thlan chuan a bol khat vek to a aril ruin a tong trai mol boka thian pa min ku atlat ro min thla reng su ala ti rama a theina le chakna zong som khomin a han be fata thei top tak mewa be ani boka lam khat om vel chu a chuk pui thei to a chu tiang zat vel bok chu ala maba ka chaw to hle ma se tolna tur om silo om po ni se anaw puak arit si a chol khot lai chu thil ti chi ani tlat lo arang theyang bera thlen pui chu apoi mo ber ani rangot mai ani athana izong chu an som khom le a te to pin tho ka han la a chanan kho le ta a ma se thil ribak a heta tlat mai ari grual chi chuan an in hren na chu a thol de sotin a hreboka chu vele bonia chu a fual ngal de unak boka diesel chu amang ange mai a thian pa chu akuta dom thein silo thian pa min kuaro nget takin min kuaro atimol mola ma se bonia chuan in uaitang turin chakna nei to silo anin phuana kong hren chu a thol hreta diesel chu aman mo tul boka maulerina aron hol thlen phak chin akak pui hniam zok atleng chi ti chuan ari ngal moka bonia chu di zeta hnunga tang chuan a hlom thlave ngal noka rang lutukin di zeta chuan abana han vai thua ka abei sei pha khau lovin bonia ban rega tak mai chuan aman man hlau mai minga chu alo au tuara chu vele me che pathum chu an ron hoi rual thota an phili le boi zota
an tre teng tung maya om ngai na reng reng an hrelo an tap chu maya di zeta chuan a thei to pin bonia chu a pot ngara ma se a thian pa puak na a thanei zong a man zo awangin reitlin don lo ti a hria ama chu a tol hreta bonia zok chuan di zeta chu a woi thlave lek to mai bonia chu theilo hian ama pot tu di zeta lama chuan aron hoi chho troka harasa tak hian han nui lui saka thian pa min thla to ro le beidong o tak hian a han ti ta sap maya di zeta chuan a ha chang a thial rapa chan po chang lo a thei to pin a tan mun chu han siam rem le a thanei zong som khomin bonia chu a won het sawa ma se han pot chuak tur chuam ti ngai na om to ngang lo ani di zeta chuan aril ru siam fel ngala a thian pa thla ai chuan a tan thei to baka a thian pa chu in po thlak tir ve a thi le thi dam le dam ti chu a thu thluk na ni ta mei che tapri le phili boi noi kara chuan minga chu avir zoka ngai tu na phim po mangman lek lo chuan an mau tel khom tuna chuan atlan lon ta zot maya achan ve zet chu atlan chowa atlan thei to ba chuan man mo me min abok wak chole a chutia mingaron lon chodi zetan an mu me chuan makatinge mai chuan be se na thar ape a liam thamai to tura aril ru alo in buat chai na chu sud le ngalin atop nan tak meu achak na chu an som khom le a thohuam chungin minga chuan di zeta bul chu alon chuak thei rama thian pa ikonga hian kamando na bonia ivon na kha thla mi su o I theng tiro han ti a di zeta chu alo bu ngawa minga chuan tran hmuna han siam rem ve a di zeta konga chuan akut pahni han suya a thei top chuan han potta a bonia chu aron kang o ka voi khat dang a han tile vaka chuta chuan di zet chuan tran hmuna han siam rem vele theita a di zetan bonia alo po tang lai chuan minga chuan bonia hne na chuan thian pa ikut le lam kha ron la ro le ron phar chuak ro a han ti a chaw tak chunga boni an aban le lam ron phar chu chu minga chuan rang takin alo mana minga le di zeta chuan harasa tak chungin bonia chu an pot chuak theita rama akak puya chuan an thu sop tanuai loma di zeta chaw lutuk chu men po ameng pe lo bonia la chuti bok minga ero chu ding chungin huama nansi telom lutuk chu an zuang tora anin ku a achang le an trap boka anum dan chu hriat thiam har satakani khuwa po thim tanta minga chuan tira u isuk nga lang u han ti a bonia chu ku thawa ama chuan ma ruin mawa chuan a tol sata a di zeta chuan bonia chu rem takin mawa chuan a bo tira minga chuan zoite te in akikor tlang nung lama chuan vuanin a hnuk thata hreta an thlen don trep chuan di zeta chu a tol hlave ngala len thlen rual chuan an lo bor ngal vata nansi chuan tap chungin bonia chu a bo ngala alung chia chu in sum zo to lo abianga a hmuya te a chala tele remlai a bonia chu a fop mola apom betlat boka a hlimna chu thua soifia chi anita mol lo di zetan leron thlen thlak rual che chuan chuani chuan alo pom ve chota ani po chuan engko sei set lo chuan di zeta hmuya chuan a fop mola di zeta ero chu a chaw mawangin a om ngai na om hle a chuani chuan di zeta pom vong pa chuan di zet kawan chuang tak che ka chuang tak zet che ni ti in ta o tevin di zeta chu a fop mola mingale remi po an bang big lo war le du tho takin ain fop vonga lim tak le dam taka an han in mukhom le thei chu an lom tlang kheramai an lom zia chu thu mai ni lo thil ti nge in an lantir tamial mil hloma bonia chuan karila van tram aron ti chuak lol mai minga chuan an tui sik pai chu aron lak sak thuaya bonia chuan a in ngal khola ma se di zeta chuan voi khata in tamlu tuka phallo wangin khamlo chungin an lak sak le ria
di zeta po chu a chau em awangin a thungoi le a chuani chuan tuisik a han in tira zan khothima chuan an thungoi fara nansi chuan bonia chu thilom zia han zota ma se di zeta chuan alo chan khal thuaya khalam kha chu engma soiri lo tur kan hriat chin le kan hmu chen in ang veka engma hriat a nei bik lo alo ti thuaya nansi po chuan zo hun ani lo ti chu a hre chuak vele thuaya engma chu a soi zui du tabik lova dama ain mule chu alom em ringot mai ani minga chuan engtin nge ni ang a han ti a midang zong chu an ngoi thapa reife nu a chuan di zeta chuan sautlang view mo ela helai mun hi chu san ran tha alo ti a ma se zana ni to si a engtin nge kan ti ang eng kan nei bok si lo kan kal thei do nem ni ti in chuani chuan alo zota di zeta chuan me cher kan siamang alo ti a soi zo rual chuan minga chu a tho nga la chemte la in tikhan lo thura u me cher tur kan zonge ti le kal arwal nga la di zeta chuan tho ve ngal mai han tuma ma se tho turin chakna reng anei to lo chuani chuan alo chel ngal thuaya thori su ila chawani kha ti in lo ko awata minga chuan phone chu han ti eng dona ma se a phone battery chu alo lo vek maya anung thei ta reng lo mai ka phone anung zo to mi lo khoimo tu phone em wer kha kalo mang lo kang han ti a an phone chu an han phot sapa ma se nancy phone ti lo bedang ta zong po chu a battery lo wagin alo thivek to mai hi alo ni a nancy ta po chu alo thive lek to a nancy phone chu a ken sak ta thowa a chem te ken chuan mauro le hring hriat nan a khong kar zela reivak lawa chuan cherni dai tur vel hi alanga ve ngal maya a thian te omna lama chuan a phupheya di zeta po alo ding chuak le thei to a di zeta chuan mauro chu an va phel phoka a tel khom chung chuan minga chuan melo chem ve thua di zeta chuan boni hne na chuan thian pa kan ko chenga ikal thengem a han ti a boni chuan theite renge tlangwal kan nia lom le alo ti ve luama di zeta chu anui saka me cheran sit kai nu chuan kal turin an siam ta a di zeta chuan me chera kinga akut le lamin boni chu akua nansi chuan azak le lama aku ve buka alaya chuani le remen kala anung bera minga chu me cher sit lo pu in kal buka ti chuan chu bung lian le thui bai omzet mai chu an chu san theita a an hlimin an lom tlang nge mai muang changin an kala minga chuan khoilam nge panan tumti chu di zeta han zota di zeta chuam arem na lam le akal nuam lam aniri top mai mun rem chang kan hu masak bera kan rek don nia ti in han changa boni chau ni lo an zawai mai chuan an chawin an ril tram tlang to boka an kal sot lo kher mai an ding chol zeu renga ram hnuai ngokara kalan ni awangin kongtum ei po zo tur pakhat ma si lawa tlemazal nuam lai le zo nuam tur lai nia an hriat apiang mai chu an zo ringot mai ni mun zol zaw lai deuh hi an thlenga ta chuan an han chol le ri a di zeta chuam ta hian iriak to mayang u ani lo chuan kan le na tur kan motor omna kan hladlu tukang a han ti a an ngoi thia pa di zeta vek chuan tha in ti ve em an ti le a nancy chuan motor a khan kan riak le dona mi alo ti zawa ni chi riak to lovila ke chu ka hlau to remi chuan alo ti ve boka bonia chuan enga tinge a hlau mem ni alo ti ha a di zeta chuan riak don emo don love mo khalam kha kan hon len tur lamani miau sialom chu ba ka kan thom no te po kan la da vek kha in shelom ni hetia kan kal thuil tuk chuan kan bo zual mai mayang han ti a an ngoi le tak thapa wang chuan di zeta chuan in ngai dan ani vak lo mi ti in han zot le a bonia chuan in ti dan ani mai ma se kalzel chu a hu phorom to khop mai alo ti a an chaw tlang to boka chulai munari mai chu an ti tuta a leya chuan an thu sop ngal nuaya remi chuan ke chu ka zuna chuak to lutuk kan zunglok te ang ti le an pia deuh mei cher en phak lo china kal chu arwal ta ngala chuani le nen si po an chawe mawang chuan
leya an mu ngal topa bonia po nan si bula chuan alit ve ngal top boka a khu mi ka mu mihring ka mu nia mihring ka mu local teu ti a tre chul ri chuan athi phok lek na salhom kher mai rang takin di zedale minga chu remi omna lama chuan an tlan phei ngal thuaya bonia te pathum po phur zetin an tho ve ngal boka di zetaten remi omna an wathlen chuan remi ko na lam chu an hoi tlangal thuaya chuani te pathum po an ron thleng phei ve ngala an thlang hlatak maya mei cherkeng ni om tak panga vel vei vei le mei cher eng a om ngai om reng pathum vel chu an juk mu a di zetati lo chu lomin an au khek tuara ain ku anok nok loma an hlim tlang kher mai minga chuan di zeta mei cherken lai chu lak sakin an thlang hlataka mei cherkeng te mu ve ti in sang theng berin an lekanga loma wangin a au roya di zeta chuan ngun takin chung mei cher eng chu a thlir wanga chuti lai chuan chuani chuan lom takin abana ron vuanin anui vara di zeta mela chuan engemaw tak hi omina hria a limve thawin langma se ngai that lo na lian tak anei ngala enga tinge di zet iwa hlimve mel lo ve a hanti a di zeta chuan chuani po en chuang lo chuam lime alomom ka tilutuk alo ti ve thuaya chuani na a chan le ma chuan remile nen si chuan chuani chu loma wangin an lo bo boita a di zeta ril ru chu ain sual boi map mai chu mei cher an mu chu a thian te chuan pan nge an du don si a pan ngam le pan chi ani ngem ti chuan angai tuana ti buai ani aril ruwa upaten taw mei cher chi an ti fo thin hi aron lut ngala mihring an ni angem nge ni lawang lo ni lo ta se enge an chunga thlengang ti chu angai tu na sata mai le ka ti zong kha bung riat na chu alo ni le ta a bung kuana in lo ngai chang le theu don nia